zanina chuan Marcel ko asura kanin chunsom lenga episode masa khan chu Feng-an zilingite chanchuak turin demon pu ka luatum thu kan thlir ho towa chu Feng-a chu utok demon te chuan hroilut vein aplen ang chuna thlen te ho chowa hmuwa maset jengu sanga hmu velo wangin makati dewa a thlen te chu thilom zia zot chiangin usanga chu demon te tlang an lu hnu loka anti matang chuna lokal khang dai to ni ako chunga om khuini khan anin vel himna formation ai cho lo ko hmuwa utok lal hnung loka chuan omani a hnu loka utok lal chuan mi pakhathi game khelpui turin a ko chuaka chu game chuan mi hmangai te thiaya in thi sangna game niin chu pa bil nu chu mong changin a ron pen chuaka a thiaya thi tur chuan in pe thua sweni mase mi pa ve thung chuan doi zep takin a bil nu chuan thir film san ngala mase chu pa chu rinom lo ema wang le ama hmangai tu po pui ve ngam lo wangin demon te chuan an ei ve ta tho ani apa nina tan liu jisuna nau kha utok chuan aman ve le ya nula chuan jisuna chu ron chanchuak turin ngen ma se jisuna chuan chunu nen chuan inzomna engman nei lo thua lo sei ve thunga anau chu thinri me ma wangin atana in pek thinna zongjong le zilingi bula awm theina na chu Feng-a po do tan pu thu te kha soi chuaka ma se liu jisuna chuan ala haider tlat thung changam tu nei lo wangin utok lal chuan nula chu than chui ngala adota liu jisuna man le tumlai chuan utok demon chuan zilingi kha wa hmuin mel thati hleya a chi hloni don phot chuan anun na azua saktur thua sweni chu Feng-a chuan chu hun chu formation ai pan hnai theina na hun ram chang tak ni na hria zilingi chu wa chanin abial nu ani thua pa soya a thiaya thi ain pe thua soibuk chu Feng-a na minga ron soi chuan utok lal chu thinrim zual hleya chu Feng-a chu a thi don chian hle thu hrilin yen yang tiana khana big takin chu Feng-a chu that turin alo ti dai towa zilingi sok po chu la thadu chuang lowin thatel ve thawa tumani an boi noi lai chuan chu Feng-a chuan asura to wara amon ki demon hmu po kha chu demon tlanga mi ve tho chuan ni ring thuta mon ki demon aron soi chu rol chuan demon te chuan an lo ngai ven hleya an lalani mel hle ni chu Feng-a chuan mon ki demon thu thon aron ken thu soin utok lal chu va pan hnaya atu sei chu tira chuan an lo oi mai lo wa ma se chu Feng-a chuan mon ki demon pian phung le alan dan zongjong chu sawifiah vekin demon zongjong le an lal ngei po chuan an oi ve ta a eng thunge mon ki demon chuan a ron thon na zo lain chu Feng-a chuan a va pan hnai hret hreta a talisman mangkhan formation ai chu avom ta thutani thilpu ka wanga chu Feng-a ni ko khelawa lai chuan jizuan yana khan an pen lok tawngin demon te chu ron be ngala utok demon le a ho te chu that vekin midang ho chuan tlan chet na hun an lo nei thei pha buk atira chuan zilingi khan chu Feng-a na thuru ka hriata wang khan tha hial po tumma se tuna chuna ngai saktan to hle ni chu Feng-a ron har chuale chuan zilingi chu lo chau mel to hleya khuini khan zilingi chuan a theitop chua a in kol thu soin atlai war thak boka chu Feng-a chuan lawm thu khila tuma ma se zilingi chuan lawm thu se ringot chu atok zolo thu le a martial arts technique zon pakhat Mountain of 10,000 demon a chuan zon pui turin atia treasure dangan hmu chua zongjong chu anei vek thei thu chu Feng-a chu hrilbok chu Feng-a chu in ngai tu chiangin
abula zilingia omve chuan a Ralthuam zon king of weapons zon hmu po awol sampha sot donin a hria a somna chu lo pom ta ni chu Feng-an te chuan asura to wara demon hmu mon ki demon mepek mangkhan treasure omna hmun nia an soi chuan va thleng theia chu hmuna chuan milim tam tak lo gomin khuini khan chung milim te chu khoimi lo turin a lo ti ya energy danglam tak milim te tang chuna hret thua sei buk mase chu Feng-an a dan man main zilingi khan milim pakhat chu lo khoi mana chu vele rulian danglam tak hi ron chuakin chu Feng-an te chu spiritual world ta athon lu ta chu hmuna chuan demon me che pakhat hi lo gomin chu Feng-an te chu lo be ngalani chu demon aura chu dang dayan ti hleya alo bera heavenly realm level 1 chu kai to donani chu Feng-an chuan film khur takan be du na ngai thu le achak lo na layan zon na ngai thu soya alin beina chuan demon chuan zilingi chuna takin a khoi fu theya mase be chun zom to lo thung chu Feng-an chuan a chana kha thiam lo hleya demon chuan an ma milim chu aveng ni tlata hriain chu spirit world atanga an chu theinan chuan milim chu an ti che tanga ya ni ringa chu Feng-an chuan demon chu lo chai boi tur thu le hunram changa om ve le milim chu lo ti chaturin zilingi chu ti ta ni mase van tuai thlar takin antu mangchuan an che theilo wa achan chu demon chuan milim ven himnan apowar mangin a bulvel chu atikang hlua zilingi chu meyal kara chuan tawngin chu Feng-an chuan khuni powar a man hosak angai pha hiala zilingi chu zuk chan chu phota tumani ako to pa antran to wangin zilingi po chuan pathian te pek abuli chakna kha manga chu Feng-an po chuan lo mang vein demon chu than tum ta zokani mase an pahnian be ron na po chuan demon chu ti hlum zo chuang lo wa chu mai ba ka hruidang dai tak hian ziling chu ron phur chun zom halbuk chu hruite chu hriam hle ma se chu Feng-an chuan theito pin han chan chu tuma ziling chuan ron kal ve lo turin lo ti ma se chu Feng-an chuan lo ngai thadu lo wa anun na po abat thu sein apan lui zela wang chuan hruite chuan an chun hlum ta ni mase maktak main chung thil zong te chu illusion magic ve kalo ni ya ziling chuan chu Feng-an chu vaku ngalin adu mel tran hle ni chuti lai chuan odang dai tak hian hria chuwa chuan en chinan paltlang thu ron soin kumsang tam tak chungin chu Feng-an le zilingi ta chu in mangai tak tak le nuna chan huama in puyom chunan ni thu ron soya cultivation khovela chuan mangai na chu chakber thu soin ain pek na wangin omak tak chuan chu Feng-an chu illusion martial arts technique pe ya mase chu Feng-an chuan chu technique chu zilingi thil du ber le zon ber khani tia hriata wangin zilingi chu pe ve le ya chu Feng-an ho chua zo kan ya wangin zilingi chuan lo hnial deuh ma se chu Feng-an chuan a pelui ta tho ani chuti lai chuan main team a elders heavenly martial realm level 5 kai to te chu king of weapon manga siam sky formation pakhata hian an lo tang meka chung elders te chu sekrang rang atanga lo kal khom ni in chutlanga treasure lak tu man ni ve thowa chuan ta na formation chu demon lal pathum heavenly realm level 4 kai to te siam lo ni in anjinga chun mi pakhat ji dynasty lamami po alo tel ve ya aming chu banga ni in a local ve chan ber chu jiang dynasty ya elite cultivator atam theyang ber thani mase demon lal pathum te chuan chu Feng-an kha lo nga chua an lal mon ki demon omna zo chuan tum bera
anu rei vak lowa jeng u sanga po khan chu mun chu ron thleng ve ya ji chung ko te chu an lo in rol ve nge ani ti po ron kha chuakin chu Feng-an le zilingi po khan ron thleng ve le ya Ralthuam zon king of weapon chu ava phoi thei chuan elders te tan na formation chu a che thei don ti kha thiam ngalin zilingi chuan demon te chu lo chai boi tur thua soya chumi chung chuan chu Feng-an chuan king of weapons chu va phoi tum thung don ani chu Feng-an chuan a phoi mai thei lowa an plan angin thil kal lo ma se zilingi chuan ti dan tur danga kha chuaka demon lalta chu mun khata chai khomin zilingi chuan ai liu zon technique mang khan thilori danglam takati chuaka chuwa technique nei thar chuan an mel ma te ngai tuana chu reilo te chunga tan ti buai thein an mel ma le trian an khrang to lowa an mani le mani adin beita ni chuti lai chuan chu Feng-an khan king of weapon phoi tumna huna lo nei leya chu Ralthuam atanga aura ron chuak chu asura world lama mi an ya wangin kuni khan chu Feng-an chu lo pui ve ya Scorpion demon lal chuan chu Feng-an chu lo ngai ne pin chu Ralthuam chu demon lal te pon an phoi thei lo thua lo soya chu Feng-an king of weapon pakhat asura blood exanti a phoi the wang le anni aya cultivation level khata sang to elders te an ron zalen ta ka wangin demon lal ta chu man mo takin an tlan chia ji dynasty lammi bangan chu Feng-an lo be tum lai chu jengu sanga khan lo muin alo be buai ve le ya bangan jengu sanga chu jeng lal chung kwa mi ani ti kheta wangin atlan chengha la u sanga po chuan a zui ve ngala ni chu Feng-an chu lawm thu khila ngeiin elders ta chuan an ron pan khoma nun na chan huama chu Ralthuam chu an ron zon thu soin king of weapons chu chu sakan tuma zilingi le spiritual alliance sa elder pakhat chuan chu Feng-an chu lo tran ve ma se elders dang ho chuan enga man lo ngai lowa ato pa chu Feng-an chuan Ralthuam lak thar changna chu ron tilangin chu Ralthuam chuan anei tuwa apom to thua soya elders te chuan ngoi wangwanga achan chu tiangang spiritual treasure chuan anei tu tura thlan fel to chuan midang nan lak sak thei to lo wanga nia chu hmuna hun khoral rengai chuan treasure dang zon ve an tum ta zokani puka tangan chuan huwa chu Feng-an le zilingi chuan ji dynasty atanga lo kalmi pakhat le demon lalte thokhowa an cultivator chak tak tak than lo tum dan chuan soiduna chuti lai chuan in pe thom khrethutin jengu sanga kha na mi banga kha lo hne loin a fein a lo khobet reng towa episode 14 chu top ta ni